Kan program ilo thlirtute chibei kan buk vek cheu a. Tun tum kan program Pentecost hla phuah mi leh zai mi te tih hunah chuan hei vawiinnia kan studio inleng duhawm tak mai Pu Ngurthangvela kan ti meng a, Pangura a rawn leng a. Ani hi introduction hran pa pawh ngai lo, Mizoram pumin a kan hriat lar a ni a. Tichuan tun tumah Ani hnen atang hian thu ngaihthlak nawm tak tak te, hla phuah dan te ka inzawt dawn a. Chuti ni rual chuan i a chanchin te, a lengzem hla te pawh tam tak a phuah a. Amaherawh chu tun tum kan program bikah chuan Kohhran huang chhung a nih avangin Pentecost hla a phuah dan leh a huang chhung kha mi bik kha vawiinniah chuan kan kan thlir ho dawn, kan ngaithla dawn ni tih laia kha kan han sawi hmasa ni ta sela. A hmasain hei Pangur kan ti mai ang cheng a, vawiinnia kan studio ah te i rawn leng a, hun tha tak mai min rawn siam sak thei hi i chungah lawmthu kan hrilh tak meuh meuh che a, i a hmasain chibei kan buk a che. Tichuan zawhna ah han lut tan ta ila, a hmasa ber atan Ngurthangvela hi tunge nih? Ngurthangvela hi chu maw Isua Pathiana ringtu thuthlung puangdarhtu ti mai rawh. Chuti zawng chuan maw? Ani leh Khatah khan enge i chhungkaw dinhmun tlangpui? Ka chhungkaw dinhmun hi chu tunah chuan kan nu nen chauh kan awm a, ka fate min dang vek tawh, Bethlehem veng thlangah kan awm. Aw, tichuan in nu hi enge nangmah pawh i min hriselna te a tha em tunlai? Kan nu chu a tha lutuk lo a, kha Malsawma photography a khatah in lo hmuh ang deuh kha ania, kan tha a, kan tha leh lo va, kan tha a, kan tha leh lo va, chuvah chuan kum khat leh tih hi ka inkhawm thei tawh lo va, aw kum khat aw Leh tih em chu la tling lo ni kum zun atang khan ka inkhawm ta lo reng reng a, chhuah pawh ka chhuak thei lo, program ka neih pawh hianin i a darkar bi a nih a chuan ka kal zawk a, ka program zawh ve leh ka haw leh a, tin inneihna a zai tura min rawn sawm pawh hian a zai hun chhung tura kha bithliah in i ka han zai zawk a chuan thingpui pawh in lovin ka tlan haw leh khatiang khan te tunah pawh ka rawn kal hlan hianin kan thenawm nu pi Zikpuiin min lo awmsak. E, i hun chep tak kar a i rawn ti hram hram a, va lawmawm ve. Tin, khalaia YouTube a kan lo hmuh ah khan in nu i enkawl dan laia kha kan belh hlak duang a, ropui ka ti a ni. Hmangaihna tak tak atangin i a ni tih kha a hriat a ni. Khalai khan i enge sawi duin nei em? Tin, Kan nu hetianga Malsawman khatianga a lo enge a channel a a lo dah kha a lawmawm a miten piantharna an lo hmu nasa a kha thil atang khan nupa khum khat a mu thei tawh lo te tam tak an awm a chu chu a feedback a that em em na pakhat kan hrilh ang chu kan inah te lo kalin kan nu ei duh zawng Cerelac te a chi hrang hrang min rawn pe nasa ta lutuk a, kan inah tawngtaina te an lo an rawn nei a, pastor pakhat nupui phei chuanin ti hian a ti hial a, ka hming chu leh ka nihna chu englo la pangur mi i hre lutuk a mahse a tha lova, kan pa hi I ka hmangaih a ka neih a ni lo va, chutah chuanin i ka pa ten pastor hi an ngaihsan em avanga min neih tir ka ni a, fa pathum kan nei a ka la hmangaih thei chuang lo. Chuanin zingah pawh hian tawngtai inkhawm tura kal pawh hian ka ngaihsak ngai lo, a pheikhawk pawh ka nawt ngai lo va, a kamis pawh ka su ngai lo. Nimahse kha channel ka en atang khanin ka piang thar ta a. Pathianin rawngbawltu nupui ni ve si kha kan pa kha ka duat ta em em a, kan pa khan eng a ti nge a ti a, mak a ti ta lutuk ta a. Pu Ngurthangvela englo kha en langin khat atang khanin Lalpan nangmah hmangaih theihna tur hian min pe tawh a, ka hmangaih ngawih ngawih che rilru hrehawm reng rengin ka lo dah rei tawh lutuk che a, tunah chuanin Mate pa engtik lai pawn ka hmangaih ka hmangaih reng tawh ang che ka ti a. A ti a, chutiang bawk chuan kan ina lo kal te an an pa a upa zawk kha a zahpui thin a, chu chu kum thum vel an mu dun tawh lo va, khami a in atang khanin an mu dun leh ta, an hlim dun leh ta em em a, chaw pawh an ei leh thei ta a. Tin, veng lian deuh mai, veng hausa deuh a mi chu mi pawh chuan veng hming chu sawi kher a ngai lo. Chu mite pawh chu nupain an lo kal a, an pa naupang zawk a, an nu upa zawk a. An inneih tan tir chuan an nu kha kum 42 a nia, amah kha kum 23, pali vel a ni awm e a sawi dan khan. Khan ka KS san reng a a ti maw ti mai ti mai ang i tawng mawi lo ni lo se langin. Tikhanin a vun te lo vuai kan inneih tan tir te chuanin a la tha ve bo a, mahse kum a lo upa ta a, a Ka iai ta tulh tulh a, ka ial ta tulh tulh a, a hma a ka hmangaihna kha a englo a tin i a insawn ta dawr mai a, a aia tha hmeichhe dang ka va hmuh khanin i enge Ka kal ka rilruah khanin ka englo tlat mai a, thlarau atanga tanin tisa angin ka zawhpui thin a, khatiang khanin ka ti ka ti a, khami in video ka en atang khanin ka inthiam lo lutuk a, kan nu pawn hre rawh se tawngtaina te ka rawn nei dawn a tia, tichuan vawi khat mah ka nui ka phatsan leh tawh ngai lovang a ti a, khatiang khanin Saiha atang ten an lo kal a, Lawngtlai atang te pawn an lo kal a. Tikhanin tuak 20 chuang an lo kal tawh a, tin hmanni khan Ngaihlai Kim Bawih te tih kan sutin hi chumi tum chuanin nu pakhat nu pakhat hian Pangur lo kal teh lo kal teh helai tlangah hian tawngtai turin kan kal a kan nupa in in inthen kan tum a fa kan nei loh avangin Mahse, in video kha ka en atang khan maw kan pa nen inthen leh lovang kan ti a, inthenna thu kha kan eng lo vek tawh fa avangin Pangura te pawh fa lo avangin tun thleng hian an la innei a, i mahse langin engvangin nge kan inthen bik ang ka ti ta a, khat atang khanin kan inhmangaihna a zual a, in kan chatuan i i chatuan ti mai ang maw hei engtin nge i kan dam chhungin kan inthen tawh dawn lo. E lawmawm hle mai, kan tarlan kan sawi lan duhna chhan pawh Kha in video atang khan a thlirtu i sawi ang khan a thlirtu kha min khawih a ni maw? I kan rawn sawi lan duh hram na chhan pawh kha kha nia. I nangmah atang khan hlawkna tam tak kha i a lo thlirtu te khan an nei tih lai kha kan rawn sawi chhuah duhna lai chhan chu ni ta a ni. Tichuan kan subject ah han lut dawn tan ta ila hei vawiina i lo len chhan ti mai la i kan subject pui ber Pentecost hla Emaw i Pentecost hla lo pawh i hla phuah mi i ni ta a, hla hi engzat nge i phuah tawh a, i a vaiin chutah chuan Pentecost hla pawh a zat ti khan min sawi theih chuan, min hrilh theih chuan aw. Aw ni e, Pentecost hla tuna ka A hma mi kha chu ka sawi lo vang a, Hallelujah Amen tih te, i Lal Isu i van Lal thutthleng kalsan a tih te, khatiang ho te pawh kha a rei tawh a, i UPC ka rawn awm tan tir te a thuthlung ka hmuh avanga ka phuah ho kha maw kha chu sawi lo ta i khatah pawh khan za leh aw za tling lo deuh hlek ang kha kha ka nei tawh a, chutah chutah chuan tunah chuanin za 23 chu chu a music pawh ka siam a ka salute vek tawh a. Chu chu Pentecost hla bik. Aw Pentecost hla thuthlung hla a kar a inzep vek. Aw chuan a nih leh i Pentecost hla lo ram ngaih hla tih te. Awi ram ngaih hla hi chu tam lutuk ram ngaih hla hi 60 70 vel a nia nga tin tin i hei love song ti mai ang inhmangaihna te pawh tun thleng pawh hian love song pawh hi kan la phuah leh zauh a avang leh chhan chu Foreign a ka zinna te leh i khawchhak lama ka han englohna khan Pastor te hianin i love song te hi engah mah an lo ngai lem lo va, Mizoramah hian love song hi kan ngai chhe em em mai a maw, hmangaihna a nia Pathian atanga hmangaihna lo chhuak helai awm ir atanga kha hmangaihna lo chhuak kha i kan hman dan kan ngaihdan a dik lo va, khawchhakah chuan an ni ve miah lo, chu chu a ni ta a, kan ngai Setana tlat mai a, chuvang chuanin hei hi kan ban pawh a hun tawhin ka hria a, kan rilru suk thleng maw? At chi khat a nia hla, at chi khat a ni tih kha hriat tur a nia maw? Hmangaihna, Pathian paw'n min hmangaih a, mihring te pawh inhmangaih turin min ti a, mihring kara inhmangaihna kha a ni mai a, chuan sual hlet der a kan hmang hi chu tha ka ti lo va, chuan love song pawh hi ih Sawmi sawmnga lai ka phuah phuah a hei tun hma pawh khan a van Lalruati te RTC Lalduhawmi te a mi dang dangin an sa teuh mai Lal Chawimawi phei hi chuan a sa tam lutuk. Tichuan anih chuan Pentecost hla chu za leh. Pentecost hla i tuna ka puah thar hi za 22 vel a niin ka hria. Za 22 vel. Chuan a hma mite nen chuan za thum a tling tep ang ka ring. A hma mi tih chu Enge awmzia? Aw hemi bu a mi kha. Hemi bu ah hian Pentecost hla. Hei nangma pual hla bu bik. Aw keima pual hla bik. I phuah vek. Aw. Mahse khatah khan an lo chhu dik lo a tam a kha kha tunah hian heta mite nen hianin hei helaia mite zawng zawng nen hian ka ti fel vek dawn a maw? A bu khatah i chhuah vek dawn a. Ka chhuah vek dawn a. Aw tah hian hla engzat vel nge awm kan en chhin aw. Aw khatah khan a tam mai khatah pawh khanin. E, 57 awm a nih hi. Tah hianin Pentecost hla leh i phuah zawng zawng a in mix vek a tawh. A in mix vek aw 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 aw. Chuan hei engtik kum a i tih chhuak nge aw, sang 25 ni maw? Tichuanin a nih leh han zawt zel ila. Pentecost hla i phuah zingah chuan maw? Duh bik riau te i nei em? A ka duh deuh vek kei chu keimah hla phuah nia. Tin, ka hla phuah hi vawinia sawi ka duh chu a thluk te hi a danglam a, mi min sakpui thei lo deuh tura thluk thluk common hi ka duh ve lo a ni. Chuvang chuanin hei kan UPC hla ah chuanin i kan zaithiam te leh kan hla phuah thiam te pawh an lo hrethiam sel an kei chu ka dan ka dan hi a dang ve a. Nang chu mi bik kha i ni tlat a. Chuvang chuanin i Hei eng nge nem deuh mai a tih kual vel a thereng pawh a hram dan i khawvel awm tan tir ata a ngai reng tih ang deuh hian kan kal rei lutuk a, hei hi chu ka ti ve thei lo va, chuvang chuan hei khawi hmunah pawh Isua nen chuan thlamuan hlimna awm tih khatiang ang deuh Maw? Kha chu pa chu ka hla thar ka hla englo tho ta a ni ta a. Khatiang khanin a thluk hi kan kohhranah hian chuan a tla na lem lo. A nih leh nichina ka zawhna che kha duh bik lai tak kha i nei lem lo tihna? Ka hla a nih hian chuanin a han duh bik filawr em em pawh hi awm chuang lo va, hmangaih ram nuam chhandamtu tual lenna tih te, Lal Isu i van Lal thutthleng kalsana tih te hi ka hla hmasa ania. Then hei Aw Lal Isuan kei min hmu chu Pa hmu in ni tiin min hrilh tawh kha. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim nih fawmin Lal Isua chauh hi Pathian nung chu a ni tih maw? Khang te kha i ka duh em em a, Isua hmingin i sual tleng fai la tih te maw? Chu chu ka hmanlai hla ho kha a ni ta. Tin, ka hla phuah hmasak berah Hallelujah, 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 Amen. Vawiin ni thleng i kha kha chu Ka duh a music pawh tunah hian USA atangin min rawn thih thar sak leh music tharin ka sa reh dawn a chuanin ka sa tawh a aw chuan music video ka siam dawn. E va nghahhlelh awm ve. Tichuanin i kan zawhna kal laiah khanin Pentecost hla bik chhungah khan mi nawlpuina kan hriat maw za leh tih zingah khan mi nawlpuina kan lo sakpui theih engzat vel nge awm a music video engzat nge i siam tawh tih laiah kha Music video hi tunah hianin la tihchhuah hi lo hi. Recording pawh a pawi lo. Mi nawlpuina kan lo hriat Pentecost hla ah khan maw? La tihchhuah lo hrim hrim ka dah that a hi 40 vel chu mi shooting tawh awm in ka hria a. Kan shooting zeuh zeuh bawk a. Chuanin tihchhuah tawh hi emaw zat a awm bawk a maw? Hei i zah ngaihna ka ngen a ni tih te, i englo min kalsan suh tih te, i Lalpa Isu min kalsan suh tih te, chuanin i Zion ram nuam tih te. Zion ram nuam hot deuh kha mi? Aw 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 khatiang ang chi te. A awm nual mai ka sawi seng lo a khatiang lampang kha chu. Anih chuan hlai phuah tha hlawm lutuk a ti mai ila i han sawi bik tur pawh hriatthiam har ka tia. Anih chuan i pakhat thlur bing ang aw. Chu chu i Pathianna tih kha. Tun hnaiah unaunu hmu dikin a rawn sa a ni. Min rawn dil a nih kha. Aw chuan tun hmain LPS velah pawh i lo khung tawh thin tho ta. Mahse tun hnuah hian ṭhangthar te hriat turin unaunu hmu dikin a rawn sa a, YouTube ah pawh ngaihthlak tur a awm a. Kha kha eng rilru pua phuah nge i phuah dan tlangpui? Kha kha chu Lal Isua khawvel sual tlan tura a lo kal dawn khanin vana vantirhkohte leh Serafim te khanin an committee luih luih hian ka ring a, Lalpa kal duh suh, kal duh suh an sual sual nen Nova lawngah pawh khanin tuk turin a ti a, an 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 duh chuang lo a, tam tak an an thi tawh a, chutah Sodom leh Gomorrah pawh khan i ti hlum vek a, chu pawh chuan an la awi chuang lo a, a hetah tlansa tam tak i nei tawh alawm ho em mai zu kal suh an ti a, mahse ban phar vepin ka rawn tlan dawn chiu. Ka ti tawh si a, Mosia hnenah khanin a ti a. Khat atang khanin i thil kha a lo awm ta a, i khawvelin an lo haizia a lo kal a. Chutah chuan Lal Isu i van Lal thutthleng kalsan a, Beram bo zawng tura thlaler a i kal dawn khan i van tirhko ten Lal dang an nei lo, an ngawi ruai mai tap leh rumin an au che Lal Isu, lei mihring taksa pu a i lo lan mai avangin khawvelin an hai che i Pathianna, ramhuai te pawn Pathian mi thianghlim i ni tiin an au chhuahpui zawk i Pathianna ka ti ta a nih kha. Tichuan a nih leh i guitar chu awm tho a, i i sawi tho nain engtinge i han sa zuai thei ngem? Ai ka sa peih lo. Peih lo a, a nih chuan i YouTube lamah awm tho a thlirtu ten kha hla kha kan ngaihthlak duh chuan YouTube lamah unaunu hmu takin a sa a, aw lo ngaihthlak mai thei kha awm tih lai kha kan han sawi duh ni ta sela. Tichuan kal peng lawk ila I zawhna dang deuh, Pentecost hla ni lo deuh, helamah an kal peng deuh ila. A thawkhat lai khan i Pangura chu Salvison ah a lut a, i UPC ah a lut leh a tih kha boruak a awm a ni. Tin, Thenkhat lo sawi danah khan reilo teah a lut leh tho ang tih rilru pu a lo sawi deuh te pawh khan awm a ni awm a. Khalaia kha sawi duh i nei hian ka ring a ni. I nei em? Nei e aw kha kha. Tawi tein. A, khatia remna kan zawng a, lehlam lehlam in in duh tak si lo ah khan chuanin ka beidawng ve a, khawnge MR in ka va awm lawk ang e ka tia. MR in maw? Aw MR in ka va awm lawk. Chhin anga i ka ti ta chutah chuanin ka va awm ta. Mahse mahni khan lo buai ve leh ta bawk sia. Tah khanin i a hotute i upa ho khanin aksal an tia hotute lo han hmu ve teh a an tia ka han hmu. Mahse ka tah khanin min lo welcome dan leh min lo tih dan kha nuam ka ti ta lo va. Kha vang khanin ka rilru kha a hrehawm a, a ki pakawi chuan ka sawi kher lo vang kha kha chu thuruk a nia. Chuvang chuanin a nuam ka ti lo va, tute emaw thinlung te pawh kan lo tina thar leh emaw ang a nia, mi thinlung tihnat ka duh lo. Chuvang chuan thil hi a ka frank a ngai a, a ngial ang a ka sawi chuan an rilru an na palh ang. Chuvang chuanin a tiang chuan ka kuang lo ah ka lo nawr a nih hi, ka kuang lo ka lo nawr a, ka kuang lo turah hian ka awm lohna hmun turan ka lo awm a nih hi. Chuvang chuanin A UPC ah chuan ka lut tawh chuan lo ten ka awm mai mai ang tian Isua ka bulah awm reng tho ka ti ta a. Mahse i thlakua lai kha enge i inkhawm lova han awm kha chu hreawm ve a ni. Chutah chuan Vanapa Hall ah khanin vawikhat chu i mithina ka kal tur kha pawl chhuak ho khan lo au loh loh mai a mnf office kawtah khianin chutiang khatiang chuanin Vanapa Hall ah thil tih kan nei a an ti mai hian ka hria a. Khatah khanin I a la hma bawk a, dar khat daih nia vui, khawnge kal zu lut ve teh ang ka tia, ka zu lut ta kha kan tawngtai zo kha kan thang kan en kha Mizoram UPC i missionary inkhawmpui tih kha a lo inziak kuau mai a, khatah khanin a a a nga ti nge a pawl chhuak ho emaw ka ti a ka ka ti a, chutah chuan thu tam tak kha an sawi a i missionary ho khanin I chutah chuanin i in missionary ti mai ang maw khata missionary te pahnih kha an hming chu sawi ngai tawh lo a. I phone number min pe rawh te ka pe duh lawk lo a mahse min ting lu ka pek takah khanin kan rawn leng dawn kan rawn leng dawn an tia an rawn leng a tikhanin Pathian ram ka pek tur te leh i Sel Daniela ka pek tur te pawh kha anni pahnih kha ka pe fai ta vek ta Mizoram UPC i missionary te kha. Khat atang khan tlem tlemin ka englo ka englo ta a ti khanin a inkhawm lo ringawt chu a tha lo ve ka ti a. Chumi hma chuan kan kir leh lawk ang e, ka lung a leng bawk si a, zan thla eng thei si ka lung hi leng lutuk a. Min kalsan suh aw Lal Isu, ka ngai em che, i thlarauin min thuam thar leh la, ka ngai che, ka ngai vawng vawng che, khawvel miten dawt sual tinrengin min sel thin, Lalpa nangin engkim i hria e, I thiamna thu reng reng sawi suh Lalpan min ti avang khan ka thiamna thu ka sawi thei bawk si lo va, kha hla kha a lo chhuak ta a. Chu i boruak atang chuan. Aw aw aw. Chuanin i mittui tla zawih zawih hian ka sa a, min kalsan suh tih a ni ta a maw? Hetah pawh hian a awm. Chuvang chuanin i khatiang khanin hla kha a lo kal a lo kal ta a, i Khami i UPC a Zoram UPC a ka rawn luh leh hma khan hla sawmli vel chu ka lungleng kha ka phuah hman a ni. Maw thlarau lampang hla tin thuthlung fa te tih te maw i thuthlung fa te khang te kha a mawi lutuk a i Kei pawh hian tuna ka la ngaihthlak hian ka lung hi a la ti leng vawng vawng thuthlung fate tih phei chu mahse tumah hian ka hla hi i in uk sak em em hlem lo hlawm a ti mai ang maw. A uk sak lampang pawh ni loin maw i a han sawi thiam a har a, i hla hi chu nangmah ngeiin i sak hian i lehlamah chuanin a nihna tur tak hian i sa chhuak zawk thin niin ka hria maw. Tichuan sawi chhunzawm ila khalai i Mnf kawt, mnf hnamrun kawt tih lai vel kha i sawi zo tawh em? Aw sawi zo tawh. Chu kai kan nih chu min kalsan su aw Lal Isu ka ngai em che na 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 i thlarauin min thuam leh la ka hmangaih che ka ngai vawng vawng che Lal Isu ti nia maw? Tun thleng pawh hian ka lung hi a la leng a ni. Chu chu recording te i ti tawh em? Ti vek tawh. Eh, engtikah nge kan ngaihthlak thei ang? Shooting pawh ka ti vek tawh. Vawiin hian ka rawn keng lo lo mawle. Tichuan a nih leh, hei i hla bu, i hla chhinchhiahna i rawn keng teuh mai a, tichuan hla bu te i siam thar dawn bawk a. Khang i hla zingah khanin han sawi duh i nei em? Hei ka hla zingah hianin englo a nia, hei hi Thangliansanga khanin UPC ka rawn, Mizoram UPC a ka lo luh leh hma tak tak. tak si, Bazar ah khan chawimawina a awm a, chutah chuan kan u ten an chawimawi a rawn chho ngei ngei a rawn ti a, chutah chuan he hla hi a lo lang ta Thangliansanga i eng nge Speaker na. Speaker na a sermon atang khan chatuan Pathian lei leh van siamtu Lalpa Pathian te Pathian hotu te hotu i ni si. A thianghlim i a thianghlim i Lalpa chu i fak ang u. Lalber te Lalber hotu te hotu i chawi mawi ang. Pathian engkim thei ti thei Lal Isua chhandamtu chu i chawi mawi ang. Hallelujah Hallelujah A thianghlim i a thianghlim i ti a avin chawimawina te thil tih theihna te ropuina te chatuanin a ta ni si a. I i fak ang u, i chawi mawi ang Pathian lei leh van siamtu Lalpa chu. Pathian lei leh van siamtu Lalpa chu. Pentecost ni a Lalpa thuchah ropui tak kha sual ngaihdamna baptisma thu an rawn puang chhuak ta e. Maw? Lalpa Pathian in a hnena a koh apiang te tan a ni e. Tikhanin hei hei a englo ta maw? Tikhanin Tikhanin i Thanglian sang hnen atang hianin i kha PC Biaksiama te nena an in kan an in englo tum khanin maw hla Lalpan min rawn pe kha mi lai tak khan Pathian pakhat rinna pakhat tih thu kha maw tah khan Lalpa kan kan Pathian chu pakhat cho a ni si a tih a thunawnah khan ka hmang ta a Thangliansanga pawh ka rawn thawn nge nge a zai maw ka ti khanin i khatiang ang khanin thil tam tak hi chawp leh chilin a lo thleng thin. Aw Pathian thlarau in a awmpui hle che a ni maw tiraw? I hla i phuah hei ti zo zai a bua han siam tham i in han nei der tawh mai a tunah chuan Tichuanin a ni leh han inzawt zel ta ila hei i hla te pawh hi han en ila hei Darthuama music siam te tih ringawt pawh hei tam deuh awm thla a ni. Tam lutuk a han a khawi ber hi nge han lip se dawn ila i sawi tur ber pawh vangin ka hria a. Chung zingah chuan ni e ka sawi tak ang khan I duh bik riau a han sawi tur. Thil pakhat leh chu maw hei hi Tete i rawngbawlna a neih lai khan i Mizoram UPC ka la rawn lut chiah lo va, chutah pawh chuan Bawngkawnah i rawngbawlna a neih tum khanin chawlhni zanah dar 11ah kan bang a Bawngkawn traffic I englo atang sawn Lalpan hla min rawn pe ta a, chutah chuan van telephone ri atangin min a ve a ti ta daih mai ni maw? Hello, tu nge ka han tih chuan i Pathian Lal Isua ka ni a ti. Hlim leh lawmin ka luang liam ta. A thluk hriat a van chak awm. Van telephone ri atangin min a ve, hello ka han tih chuan I Pathian Lal Isua ka ni a ti, hlim leh lawmin ka luang liam ta. Hallelujah ka fak zel dawn, ka chhandamtu Lalpa Isua. Hallelujah, Hallelujah a ni ta maw? Khatiang khan. A van nalh dawn ve. A ni leh kha ka recording vel i ti tawh em? Ti vek tawh. Chuan engtikah nge kan ngaihthlak thei ang? Ka hre lo le. A ni leh i Nichinei sawiah khan hla shooting tih tawh te, recording neih tawh te la tih chhuah loh kha i sawi hmangah khan a awm nual kha i tia. Engzah vel nge a ni ang le? I a tam mai. A chutiang mai chuanin ka in prepare tho na a ka pen drive a en loh chuan ka hrethiam tawh lo maw? Za tling ang em? A za chu tling lo deuh hlek ang. Hei te pawh ka lung a leng lutuk a, i ka la rawn luh leh hma si a ka phuah maw? Lalpa kan ngai em che thuthlung fa ten i ram panin kan kan kal mek e Zion thlen hma loh chuan Chatuanin nuam Salem khawpui ka thlen hun chuan Lalpa ruhna nuamah kan leng ang, hmangaih then te kan intawk khawm leh ang. A lunglen thlak. Lunglen thlak khawp mai. Awmkhua harin suilung a leng e mai, Lalpa ka ngai em che, ka au ruai ruai a che. I ram min tiam Zion thlen hma loh chuan Lalpa i ram ngaiin ka rum vawng vawng a ni a ni ta maw? Ka la rawn luh leh hma si ka i hrethiam em? Ka lunglen dan ka lunglen theih dan tur zia chu i hrethiam mai em? Chutah hetiang ka ti ta a ni. Lalpa i tel lo chuan ni khat pawh hi a rei ka ti i zuna uai ka chau zo ta e i zuna uai ka chau zo ta e maw? Engtinge thu ka awm vel chu chu? Lalpa i tel lo chuan ni khat pawh hi. Ka tlei thei lo i zun a uai na vang ka chau emai Lalrun in chhung nuama ka len ve huna i awm ngengin min pawm ang che Hmangaih bia thu hrilhin ka fawp ang che Hmangaih bia thu hrilhin ka fawp ang che Chu chu hei ka duh em em mai maw he hla hi maw Lalpa ka hmangaih che ka vei reng a che Hmangaih bia thu min hlan leh rawh i zun a i zun ngai riang te hi Hmangaih bia thu min hlan leh rawh i zun ngai a riang te hi I lungleng hle ni maw i phuah chuan. Mah riak lunglen tuar ka zuam lul lo maw Zion khawpui ka thlen hunin Thinlai lungruk lawm a kim ngei ang. Zion khawpuia ka thlen hunah chuan ka thinlai lungruk na zawng zawng te kha lawm a kim tawh dawn a maw. He hla hi ka duh lutuk a chhum zinna piah ka lal lehna ram nuamah chuan nunna thingpar an vul mawi a hmangaih ram Zionah kan thiam a. Hmangaih ram Zionah tih lampang hi i uar deuh hrim hrim a ni tiraw? Aw ania hei enge ramtiam lam pan in kan leng e thuthlung fate tih te maw ka ti ang ang chi. Mi lungleng mi hrim hrim hi i ni ve deuh hrim hrim bawk a, tichuan han keu zel ta la enge han tar lan duh han chhiar chhuah bik riau. A tam lutuk a maw, i hlim ang i lawm ang tih te hei engtin nge ka ti ang aw a. Pathian Pathian faka engtik lai pawh a lam a hlim hi ka duh a ni ti mai ang maw? Tin, keimah chauh pawh hianin inah hian ka lam ka lam tho va, inleng nei lo mah ila, damlo enkawl pawh ni ila maw? Hengte hi kan lei taksa hi rial ang luang ralin vaivuta siam kan ni si, pialeiah ralin kaihthawh kan ni ang. Siam thar danglam kan ni ang maw? Chatuan ram mawi nuam ka thlen hunah chuan kan lei taksa hi rialang luang ralin vaivuta siam kan ni si. Pial leiah ralin kaihthawh kan ni ang a, siam thar tih danglam ni ang. Chatuan ram mawi nuam kan thlen hun chuan van taksa puin kan leng tawh ang. Muanga thlawkin a ngil rual nen van khawpui mawi kan fang rual anga a ni ta maw? He Lalpa siam khawpui Zion ram mawiah lei taksa awm tawh lovin van thuam famkima inthuam min maw? Hmangaih Lal Isua hnenah hmel danglamna tlangah kan Pathian Lal Isua a hmel ni aia eng chu a hmel that a hmel thatna in lei leh van a chhun eng e zirtir ten an ning thei lo. Tuna mi thluk tho khan. Aw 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 aw. Tichuan khang te kha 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 i record tawh tho em? Record vek tawh zirtir te nan ning thei lo a ni ta maw. Tichuan mahni deuha ka englo chu Luka bung 24 sang 44 ah heng thu hi ka ka thu kha ni zawl nei lehkhabu ah te fakna hlabu ah te e ka chanchin ka sawi e a sawi thin in hnena ka awm laia ka hrilh thin che u kha e an thinlung e e fin an thinlung thlarauin a rawn ti fing ta maw ka tawng rang lutuk a aw kha kha Ka speed hi kei chu a rang ve a. Khatah khanin hla hi a lo lang ta tawp mai ni. Isua na zirtirte hnena thu a hril a. Maw zawlnei ten an lo hril lawk ngei kha. In hnena ka awm la ya ka hrilh che u kha. Thlarau thianghlimin an lo fing ta maw. Sual ngaihdamna thu Jerusalem atangin Pentikos ni ropui lo thleng ta, thawk leh khata thlipui ri ang a lo thleng a, Thlarau Thianghlimin an lo khat ta, Thlarau Thianghlim a lo thleng ta, a lo thleng ta, tawng hriat ngai lo ten an tawng a, Aw Thlarau Thianghlim changin Tih a nia maw? Huaisen takin Isua thu an hrilh. Peter-a'n ring takin thu a sawi a, Isua in lo khen beh ngei kha Pathian a ni, tu thu tisa a lo chang a kha kan ti ta anih chu maw? Ropui thin mang e. Tu tu thu A ril raih mai. Chutan unautu engtin nge kan tih tak ang le? Sual ngaihdam nan i sual ngaihdamna kan lo chan theih nan Isua hmingin maw baptisma lo chang ve la, chatuan nunna i nei ang. Mi tam takin Isua an la hre thei lo maw? Isua Pathian Aw an la hre thei lo. Fa fapa a ni tih an ring zawk si maw? Khatiang khan ka ti chho ta maw? Chungte pawh chu music video ka siam vek tawh, kan kohhran biakinn ah pawn vawi hnih chu ka sa ve tawh. Aw chu chu a nih leh ka rilru a lo awm chu tikhan Pentecost hla pawh Hei a hla a hla I hla tam deuh i nei a maw? I recording pawh i ti nual tawh a kha i sawi ang khan. Chu chu engtin nge i pho chhuah, tar chhuah, lo ngaihthlak chhuah theih tur ang hian engtin nge buatsaih i tum? Hei tunlaiah chuan thiamna te a sang tawh a, darbu app tih te a awm ta a ni. Entir nan i app te hi siam ve chi lo maw? Hei i hla zawng zawng dahna tur hi maw? Tiang te kha i rilru a awm tawh em? Enge i tum dan helai Hla hi i phuah tha hlawm si a, hetia Chu chu mahni khan darbu ho khan rawn dar rawh min tia maw? Nangmah nangmah a i recording i hla zawng zawng pawh hi a hran pah hlawk a dah tham niin ka hria maw? Chu chu khang ho Pentecost hla ringawt pawh kha tam a nia, engtia han tih nge i tum deuh i rilru ah? Ka la hei ka chhu vek phawt ang a maw? A bu in ka siam ang a, chutah chuan a bu a ka siam hnuah khanin a thluk ten an Solfa a sub notation ang deuh te nen Kan dah tel ang a. Kan dah tel ang chutah chuan ka la ti ang chu ka ti chauh ka hmanhmawh lo. Tichuan a nih leh chulaiah chuan ngaihthlak theia i record tawh ho a kha engtin nge tunlaiah chuan YouTube te a awm ta YouTube a han dah chhuah ngawt hi Ka ui ve deuh. Aw ui awmna lai chan hi awm ve ta. Aw vawk zingah hian tui kep lunghlu hi ka paih phal vak lo va. Aw chulaiah chuan nia nichina darbu ka rawn sawina chhan pawh maw hlai ngah sia App te hi siam ve ta la, i hla ho bik a hi i dah ta la, hei cheng thum cheng nga tih te pawn a ngaihthlak thei lo ang maw? Chulaiah chuanin rilru ngaihtuahna te i lo seng chhin teh, enge i rilrem zawng te a ni em chulai chu? Ka hre lo le, kan la ngaihtuah ang chu. Hei Lal Isuan a chanchin hril zel turin min ti teh tih te hi minute 20 vel khan ka ka ngaihtuah ta. Lal Isuan a zirtirte hnenah min hmangaih chuan ka thupek an zawm ang Johana bung Sawm leh i nge bung kua zawkah khan nge mani bung sawmah khan ka hre tawh lo va maw? Khatah khan a ti ta. Lalli chuan a zirtir te hnena min hmangaih chuan ka thupe kan zawm, thlamuanna ka hnuchhia che u a ti. In hnena ka awm reng englai pawn khawvel miten an hrethiam phak lo, ka nunna in tan ka hlan tawh si. A nalh lutuk a maw, a music a nalh bawk sia maw? Chu pawh chu i record tawh tho em? Aw, Ka thisen ngeiin ka tlan tawh che u, lei leh van lal ropui ber ka ni. Lal Isuan min lo tiam tawh si, in tan ka lo kal leh ang rei lo te ah chuan. Maw? Thihna ata tho leh Lal Hrista ngei chuan Thlarau Thianghlimin min awmpui reng maw? Sual ngaihdamna thuchah kan puang darh zau zau zelin khawvel ram tin hmun tinah Chitin te zingah Isua Pathian chanchin tha hi i hril zel ang u ka ti ta. Hei pawh hi ka sa daih tawh a maw? Ka tihna rei tawh. Chung te pawh chu ngaihthlak a van chak awm thin ve a, full recording music nena in han tih chu. Tichuanin i pakhat ka hla duh em em mai pakhat hi khawiah khan nge ka dah tak ni a tam lutuk a maw? I elo ania I i Pu Vuana thih ni khan an lo play a, i rawn kal em Pu Vuana thih ni khan kha hla kha. Khatah khanin i mumang hi ka nei a, ka mumangah khanin i englo engtin nge ka tih ang Bawngkawn Pastor tunge kha Tunah chuan i nilo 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 i thi hmasa zawk kha hmana thi kha i englo a pa kha. Pu Nghaka mi? Ai. A nih chuan Pu Ngaihawma a mi? Aw, Pu Ngaihtea. Aw, Pu Ngaihawma. Pu Ngaihte, Pu Ngaihte kha an min ngaisang em em a, min ngai ropui a, i min ngai bawk a, i thlarau awm, i i nangmah a thlarau awm hi ka ngai a ni a ti ve tawp thin a. Chutah chuan Bawngkawna ka inkhawm pawh hianin ka zai hi a tul em, a hun emaw hun lo maw, inthlahrung miah lo pastor a lo ni lai khan min koh tawp tawp a, ka inring emaw inring lo hi maw tikhan mi kha a duhsak ve a, zai tur hian min ti ngei ngei a, chuvang chuan an thi kha hrawm hi ka ti lutuk a, chutah chuan mumang ka lo nei a, lui ral lehlamah hianin an lo awm a. Chu lui ral lehlamah chuanin an awmna kha an la mup mup a, a eng em em mai chhak lampang kha a thim deuh ruih a, an awm ve tho a, mi kha an awm luai luai tho va. Chuan Pu Ngaihte ka lo phei ve dawn a nia ka tia, phei lo ang, phei lo ang, i la ka la la hun lo, i lo phei a hun lo a ti ta. Tichuan ngatinge chhak lampang kha thim ruih a, thlang lampang kha in awmna kha a en bik ka tia, e chhak lam khi pang khi chu i Nakinah thawh lehna ni an i la la ngaihtuah tur tho ania misual ho paradis a nih khi a lo tia. Tichuan? Aw tichuanin an ni lampang kha i a mi tha bik ho maw khatiang paradis kha a lo nia. Tichuan amah ngaihna atang chuan hlai phuah chhuak ta. Hla ka phuah ta aw. Chu chu hei hi mi? Aw aw he hla hi aw. I han ngaithlang hmiang tawi te a thluk nen aw. Thihna lui piah khawpui mawi khi hmangaih lung duh an kimna hmun nat thihna reng awm tawh ngai lo chatuan khua var en a ram mawi. Lui ral ram mawi kan thlen hun chuan hmangaih kal hmasa te nen van Salem khawpui eng mawia kan la in tawk khawm leh ang. Pathian Isua thi tho leh chu Fakna ri a dai tawh ngai lawng, a ang chhungah kan chawl ang. A van nalh ve. Chatuanin kan hlim reng ang. A van nalh ve khawi leh awn chin. Tichuan hei hi Recording vel. Ka ti vek tawh aw, music video ka la siam lo. Eh, tichuan a chhungte, a nupui ten a ngaithla tawh em? La ngaithla lo. An reaction kha ka hre chak a, a nalh sia hla thu te hi maw. Tichuan i i ti chhuah hunah pawh kan ngaithla ngei turah ngai ta ila tiraw. Tichuan i hla dang en leh ang aw. Enge i hla i hla ah khan nalh tih deuh deuh han sawi chak deuh deuh pawh kha i la neiin ka ring a maw. Aw, Pentecost ni a lo thlengin a lo thlenin Isua zirtir hote chu hmun khata awm khawm vekin thawk leh khatah thlipui ri angin a lo thleng a maw? Thlarau Thianghlim a lo thleng tih danglamin an awm ta. Chhandamtu Isua thupek zawmin an lo fing ta. Sual simin Isua an ring. Isua hmingin sual ngaihdamna baptisma an chang ta. Piangthar tih danglamin an awm. Piangthar tih danglamin an awm ka tihna kher hi chu Isua hminga baptisma chang si lo, piangthar in ti ringawt hi chu piangthar ka ti lo min ka tawng lo haw lo se langin. Thlarau baptisma ka chang pawh ti se Isua hming tawmpuina ngei kha a pawimawh ka ti a, chuvang chuanin Isua hmingin sual ngaihdamna baptisma an chang ta, piangthar tih danglamin an awm. Chu chu kan vanram kaina tur pawh a ni a. Aw, aw, piangthar tih danglama kan awmna kha a ngai ta a nih chu. Chumi atang chuan kha hla kha i rawn siam ta tiraw? Tichuan i recording vel i ti tawh em? Aw, ti vek tawh aw. Tin, nimin ah pawh ka ngaithla ka ngaithla a inah. Aw, tichuan Changkhat leh thunawn te kha hei han mi han sak chhuah sak leh la. Pentecost ni lo thlengin Isua zirtir ho te chu hmun kha ta awm khawm vekin thawk leh khata thlipui ri angin Thlarau Thianghlim lo thleng ta ti danglamin an lo awm ta. Chhandamtu Isua thupek zawmin an lo fing ta, sual simin Isua an ring. Isua hmingin sual ngaihdamna baptisma an chang ta, piangthar ti danglamin an awm. Maw? Thlarau Thianghlim thlen ni chuan mipui pungkhawm ho te chu ka duh em em chu tawng hriat ngai loh te hmangin an tawng a. Maw? Lalpa Thlarau, Lalpa Thlarau Thianghlim hruai ang zelin thil tih theihna an nei ta huaisen takin Isua thu an hril. Maw? Khawvel zawng zawnga kalin thil siam zawng zawng te hnenah chhandamna thuchah hi hrilin khawvel ram tin hmun tinah kalin sual ngaihdamna chanchin tha hmangaihna thu an hril vel Petera te ho tirhkoh Paula te kha ka zu tihna a nia maw? Ngaihthlak a van chak awm ve. Chutah chuan Thlarau Thianghlim chang thar ten baptisma an chan an chan nan tu in nge tui khap thei ang? Cornelia te englo ni khan an rawn sawi chiah kha. Aw maw? Lalpa thupek ropui tak a ni si a, sual ngaihdamna chanchin tha hrilh dar hi kan mawhphurhna a ni. Pentecost mite hian kan hrilhfiah hi kan mawhphurhna alawm. An zawm duh leh duh loh thu thu hran maw? A van tha thin em. Hla hi ni e. Aw, sawi zel la. Isua hi Pathian a ni tih hi maw? Isua khawvela Isua khawvela a len lai khan thil mak tinreng a ti a thang vel ram tinah maw? Nat tinreng tuar ten an pan a, Damlo chi tinreng te an lo dam ta, ke bai tawng thei lo piangsual te pawh an lo dam ta. Insuan mitdel phar zeng te a ti dam a, bengngawng thiput reh thei lo te pawh an lo dam ta. Ramhuaite pawn Pathian mi thianghlim i ni tih kan hria che. Ramhuaite pawn Isua kha Pathian a ni tih an hria alawm. Maw? Keini min ti boral tur em mi i lo kal le? Isua hi Pathian a ni, Isua hi Pathian a ni e. Isua hi Pathian a lo ni e, lei leh van Pathian lal ber te lal ber hotu te hotu a ni si. Isua kan Isua lo chu Pathian dang reng kan nei lo a ni ta maw? Isua'n Zakai lo chhuk rawh a ti maw? Vawiinah hian i inah ka thleng dawn. Zakaia'n Pathian Isua a hre chiang ta a sual a sim. Lalpa min ngaidam rawh ka hlep ruk zawng zawng te hi a ti ta hial a nih kha maw? Uire Isua'n uire nu a ngaidam ta tuman thiam loh an chantir lo che em ni? Kal la tisual leh tawh suh, Isua'n a zilh hau uire nu maw? Isua khan a zilh hau ta a. Lalpa min ngaidawm rawh ka sualna a tam zia hi a ti ta a maw? Chutah Isua'n mi thi a kai tho va, Lazar lo tho rawh thlan ata Isua'n a au maw? Juda ten Isua an ring thei lo an kheng bet. An hai chiang ngei mai Isua thisen hlu chhuakin kan sual a ngaidam ta. Chu Isua thisen hlu chhuak lo chuan kan sual a ngaidam thei lo. I man tir aw. Aw man e. Tin kar zawh bel duh te chu maw tuna kan ngaihthlak leh i sawi atang pawh khan Pathian thuthlung Isua Pathianna leh Pathian pakhat thu te hi i vei hle niin ka hria i hla atang hian. A hei chu ka pianthar atanga tuma min hrilh lo va, Isua hi Pathian a ni, sual ngaihdam nana baptisma chan te hi tuma min hrilh lo va, sual ngaihdam nana baptisma chang ka ni. Tuman UPC unau ten min hrilh lo khang lai khan, mahse ka rawn chang ve tawp Pu Saihnuna kutah. Engti kum ngei la hriam? Sangkhat zakua sawmriat leh pakua ah. Eh, a nih chu. A thisen hlu a pe tih. A thisen hlu a pe. Ka phuah tum khan. Eh, sawi zawm ang kha kha aw. Chuan maw, Hallelujah Amen kha ka phuah hmasa ang a ti nge piangthar eh baptisma a vanram kai tum tu te u i ti si a, enga ti nge baptisma i chan ve si lo min ti ta. Chulai chuan i la chang lo a mi? Aw chang lo, aw a ni tak a ni teh tak khi. Chulai chu engtin nge i phuah theih a ni leh chang lo khan i hre. Aw thuthlung kha ka chhiar a, Pathian thuthlung kha tirhkoh te thil tih te, tin a bul te tang khan ka chhiar chho zel a, piantharna an lo nei a tirhkoh te thil tih hi piantharna a ni hi piantharna kha ti ta a maw? Tirhkoh te thil tih atang khanin Isua hi Isua hminga sual ngaihdam nana baptisma chan tul zia kha a lo piangthar apiang te leh an rawngbawlna apiang te an Isua hmingin baptisma an chang a, Johana baptisma chang tawh zawng zawng pawh an baptisma an chang ta a nih kha tih kan hria. Maw Cornelia te chhungkua te pawn Zentel te pawn an rawn chang ta a. Chuta tang chuan i la hmuh hmain kha hla kha i phuah tihna a ni ber a, mak khawp mai tawh lo chulai tak chu. Tin, nichina i rawn sawi a thisen hlu a pe tih pawh kha ka zawh. A thisen hlu a pe ti rawh. Aw, a thisen hlu a pe. Aw, ka zawh hual che ania i rawn sawi chhuah takah chuan khalai phuah dan pawh kha i min sawi sak la tin kan I sawi hmain kan sawi tel duh a chu. Kha hla kha naupang te kan nia, nang chuan i hre tawh lo anga indoor stadium ah i concert a. Tah chuan i kan la tel tuk chut atang chuan ka lo hre tawh a ni kei pawn. I chutiang chiah chuan midang thalai tam tak kan kohhran mi ni lo pawh hian he hla hi chu an ngaihthlak rualin nangmah i rilruah a awm nghal ang nangmah Pu Ngura hla hi. Tichuan ka i Tichuanin i han i a thisen ta la. pe tih hi chu tikhanin Isual ngaidam nana Isua hming baptisma ka chan hnu a lo thleng a ni ta a. Tichuanin zanah kan driver te nen kan mu tawh a zan an mu vek tawh a ka tho leh ta a. Chutah chuanin ka rilruah hianin Kalvari tlanga a naka thisen leh tui lo luang chhuak kha kan sual ngaihdamna chu ni se, Setana tlawmna kha ni bawk si a. Ka tia ka ngaih ka ngaihtuah ta a. Chutah chuan Setana hianin Isua kha a lo kal atang khan a haw em em mai a, maw ti mai ang. Setana leh a hote nitin in nunah Chuan Isua kha a rawn pian tan tir pawhin Aikupta ram an tlanpui an tlanbopui hial kha tih te kha ka ngaihtuah chho ta zel a, ka ngaihtuah chho ta zel a. Chutah chuanin Isua khanin a dam laiin thil tam tak a lo hrilh tawh a, Johana te, Petera te. Hei entir nan thian tha pawh ramah kan kal ta a, khawi lo emaw anni pawh kha ramah ten kal a, Nazareth dung leh vang an fang a, len ten deng ho va. Engzan nge Isua khan thu a hrilh ang? Bible a mi kher lo hi a hrilh teuh hi ka ring a ni. Maw? Thian tha an nia, tikhan khata tang khanin Isua kha a er em em hian ka hria Setana khanin. Isua hi tih awm lo se tia mahse Isua khanin kei Jehovah hian nasa taka ngaihtuah chu in ban phar meuhin ka la rawn tlan dawn chu a tih tlat si avang khanin tikhanin ka ngaih ka ngaihtuah chhuak ta zel a. Tichuanin I Setana khanin Isua kha an thlem let a ni kha thlalera ni 40 leh zan 40 vel a thlem a khatah khanin maw i chhang hi lungpui a chantir rawh te a ti kha i Pathian fiah suh a tia in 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 eng nge biakin lu chhip atangin zuang thla rawh i van tir ko then lo dawng che tia i Pathian fiah suh a ti a ti tawp ta Isua kha a thih a hlau ngawih ngawih Setana khanin maw a thih a hlau mahse Isua khan he no hian min kal pel theih lawm ni a ti hial ve tho. Mahse Setana kha a lawm, khati an tih pawhin Setana a lawm ve in ka ring khalai te Isua rawn tawngkam pawh kha aw lal he he no hian min kal pel rawh se maw min pe a theih hram chuan a ti kha Gethsemane huan Setana kha lo lawm vawr vawr ngawt ang tih te kha ka hre ta chutah chuan Isua kha an han khe an han an han kheng bet ta a. Khawvel sual tu tawh hnu entir nan Adama hun lai atang tawhin nichina kan sawi tui let misual an sual tawh lutuk maw khatiang te mahse ka ka rawn tla nang che u a ti tlat sia a thutiam kha a hlen a ngai bawk si a chutah chuan Kalvari tlangah Isua kha a rawn thi ta a rawn an rawn englo ta a mahse a nak kha eng nge thisen leh tui lo luang chhuak kha kan sual tlen faina tur kha a lo ni tih kha chiang takin min hmuh tir ta a tin chu lo a dam lai tho khanin Isu i hne Isu i ramit thlen thlengin min hre reng rawh ti tupa kha chu a tawngkam khan a la ngaidam a Isua kha la thi lo avang khan paradis ah a chawl ta a tih kan hre ta a mahse sual ngaihdam a sual te kha Isuan a ngaidam tlat a ni lawm ni tiraw a ngaidam vawiinah ka hnenah paradis ah i awm ang a ti ta a chuan a la thi lo mi tam takin khalai kar kha an buai thin a maw an a ka tia khalai kha hriat fiah ve mai a nungin a la tawngkam a Isua kha la tawng thei a khatia ngaihdam tawh hnu khanin a kin ta a tia chu thu ran pek ninang Ei ti khanin a kin ta a tih hma khanin a ngaidam vawiin a ka hnenah paradis a i awm ang a ti ta chutah chuanin zu thur an pe a reilo te ah a kin ta a tia a thlah ta a ngaidam hman chiah chiah a nih kha maw chutah a nak khan midang te kha chu an ke ruh te an vuak thliak sak a an ban ruh te an vuak thliak sak a i mahse Isua kha chu a thi ta chiang leh chiang lo kha an en ta a nak ah an han fein an han vit leh deuh deuh kher a nih kha a hma zawl nei ten an lo hrilh lawk tawh kha maw tikhan thisen leh tui a lo luang chhuak chiah kha kha kan sual ngaihdamna tur Setana a tlawmna chiah kha lo ni ta Isua an thi chiah kha Setana hi chu zak veng veng viau hian rinna ka nei ta chuan chuan Isuan Setana kha a tlawm ta a cross lerah khan khami ni khan Isua ropui zia chu kan hrilh leh ang che maw i hre tho na anga Mahse, khawvel khawvel lir a nghing a, ṭek a tla a, thipui a rawn tle a, lungpui ki lungpui te khit chat a, puanzar te a rawn thler ta a nih kha tih kan hmu ta a ni maw Bible ah pawh. Chu chu lo ni ta a, Pathian meuh an thih khan chuan maw tikhanin i mahse kan sual tlanna tur mahse khatah khan thlarau thianghlim kha la awm si lova maw Chutah chuan a tlawm e kan hmelma tih hi SE te leh officer tam tak khan eng nge Isua chu a tlawm na chhan tih te min ti thlarau atang khan an hre miah lo min zawt thin. Mahse kan hrilhfiah khan khaw kha Setana a tlawm ta chiah Setana kha a tlawm vawng vawng a, a tlawm e kan hmelma kan hmelma Setana kha a tlawm ta a ni Isua an thi chiah khanin he a thu Pek kha a thu a thu rawn eng nge Exodus bungruk a ban phar mai min tih kha a rawn ti fiah ta chiah ta a ni Pathian khan maw Jehovah ngei khanin a rawn ti fiah ta a nih kha Kalvari tlangah chu chu Setana a rawn tlawm ta ka tihna a ni ta a maw chutah chuan Thlarau Thianghlim a lo tho a Isua thi an phum a a thawh leh hnu khanin i Eng nge Emau dar leh khualzin te hnenah khanin a inlar ta hmasa ber a nih kha. Chutah chuanin a thusawi hmasak berah chuan heng thu hi ka thu kha ni zawl nei lehkhabu te fakna hla buah te ka chanchin an ka chanchin an engtin nge tih kha ka chanchin a lo hrilh thin a lo hrilh thin zawng zawng kha a hrilhfiah ta vek ta a nih kha zawlnei lehkhabu te fakna hlabu te ka chanchin an ziah apiang a lo thlen tur zia in hnena ka awm lai ka hrilh thin chu Pentecost ni khan thlarau thianghlim a lo thleng ta khatah khan sual ngaihdamna thu an rawn puang ta lawm Petera te khanin khatah tak khanin ka infiah ta baptisma ka chang. Aw tichuan Chuta i sawi atang chuan kha hla kha lo piang ta, thisen hlu a pe tih kha. Tichuan a hla thu pawh khan rawn sawi fiah in ka hria, i rilru a awm, i phuah chhuahna chhan kha maw? Tichuan kan ngaithla fo thin a, khawngaihin i duh lai chang ber kha live in Ka i a tlawm e kan hmelma tih lai tak nge. Harsatna tuar dam lo in vaiin tunah lo dam tawh ru. Lal Isua taksa tuarna thisenah chuan kan dam tawh a ni. Lal Isua taksa tuarna thisenah chuan chhandam ka lo ni ta a, ka sual ngaihdam a lo ni ta. I fiah tawh em? Aw fiah e, a lawmawm hle mai. Tichuan, kha kha kan sawi zo ta a. Tichuan, helai khan i phuah zing ami, Pentecost hla tho i phuah zing ami kha han thlur chho leh ila tiraw? Enteh, hmannia maw ka phuah hi kan sawi zawk a, Hmasang ata tawh Isua thupek, a danglam lo a pangngai reng, chatuan pawhin a danglam dawn lo, Isua thu pek i ring ang u. Sual ngaidamna thu pek ropui. Khawvel zawnga hril dar turin Isua thu cha ropui ber a ni si. Hnam tin hnena i hril ang u. Lal Isua lo kal leh hma ngei hian chanchin tha thu dik hril darin Isua thihna thawh leh na puang darh zau zelin khawvelah hian i puang darh uar zel ang u, uar zel ang u ka tihna chhan kha maw? Lal Isua thupek ropui a ni, miten hmuhsitin nui an nuih zat maw? Miten hmuhsitin an nuih zat, kei ka tan chuan hluin sawinin thei a ni lo, Thu leh hlaiin ka puang darh mai dawn e, ka ti ta ni maw? Aw, chutah chuan sual ngaihdamna an ring duh si lo maw? Isua hming tihdamna chuan an duh ka ti ta ni. Isua hming chu tihdamna'n an duh, ramhuai hnawhchhuah nan te pawh an hmang si. Isua hming an tawmpui leh duh si lo ka ti a maw? Chutah chuan chatuan nunna thuruk a ni. Isua hminga baptisma channa. Chatuan nunna van kawng min kawh hmuhtu a ni. Isua hmingin i sual rawn tleng fai thuai rawh. A van ropui ve. A nih leh, tihian a ngial angan hian i rilrua Pathian thu chhandamna i dawn ang ang kha hla in i puang chhuak ta ni nang chuan. Aw, a vang leh chhan chu a lo thleng thut a. Entir nan rawng ka bawl mawlh mawlh lai te hianin ka thinlung an lo lang thut a tikhan ka va kal a, a chang leh chawhmeh eng leh siam pah hian tian ka ziak mawlh mawlh a dawhkanah hian ka ka zo ve leh ta Aw chulai chuan maw kan zawh duh pakhat che chu Isua Pathianna Pathian pakhat tu Pathian thuthlungah hi i hlah hian i telh tam si a entir nan nangmah ngaisung sangtu tam tak te zingah hian khami pawm lo khan awm ve thei ni Aw an awm chu chu chuanin enge nangmah reaction an nei thin Kan hrilh chiang che hmannia pawh kan thianpa hnenah chuan Pu Ngura hi chu tun hma khan ka dah a zero lutuk a Ka ngainep ve lutuk a, Isua hi Pathian a ni tih hi a aupui a, baptisma thu nen hianin a hla pawh hi ka ngaithla duh vak lo mahse ka ngaithla duh a music hi a nalh thei bawk sia ka ngaithla leh tho sin a, a concert na pawh hian ka kal ziah tho a mahse ka dah zero lutuk a ka hmusit a ka ngaisang lo va min ti maw chu chu e a tha ni chu a van lawmawm em mah a Ka ti a, chutah chuanin tun hnuah hian kan chik kan chik hian Bible a mi vek kha a lo ni si a, ka inthiam lo. Tunah chuan khitah ka dah tawh. Maw? Aw, aw, ka dah tawh tunah chuanin. Mahse kei chu Kohhran dang Presbyterian Trinity zir ka ni a, maw? Trinity a chhumhmin ka ni a, mahse a lo dik zawk zia hi ka hmu chiang tawh. Aw, a lo dik zawk zia chu i hla atang hian tam takin i puang chhuak. Chuvang chuan amah lah hianin Thla kan phuah ve teh ang a ti lo va, thlarauin tikhanin a lirthei a khalh lai te pawn a lo thleng mai a, tikhanin a mak lutuk a, i a Pu Ngura hi midang dai tak a ni. Chuvang chuan tunah chuan ka dah sang lutuk ka lo hmuhsitna zawng zawng ka Pathian hnenah pawh ngaihdam ka dil a ti. A va lawmawm ve tawh rawh chutiang reaction a awm te chu. Tichuan hla kan kal leh hmain i music nichin khan i sawi a, I music hi a nalh thei lutuk lai hi tawi te in khawiah nge siam tir thin tih lai hi aw tawi te in Sengkhawm kha kan hrilh leh lawk ang che. Sengkhawm kha chu vawi sarih vel lian hming a ka siam tir a. Sengkhawm Chu chu Usai nuna khanin multipurpose hall dur tlangah i I Mizoram UPC General inkhawmpui hmasa ber khatah khan Sengkhawm ah kan ngai si a Ngurte i lo phuah rawh tia vawi sarih min rawn phone a, a ka phuah thiam lo ka tia mahse i zanah khan a vawi sarihna khan chuan a lo lang ta ka phuah ve ta mai a Lalpan min pe ta ka dil a chutah chuanin a thluk nen khan a lo kal nghal a Lianhminga ka han siam tir a Viga ah khanin Lianhming i han siam rawh le ka tia a demo kha kan han la khan ti zung zung an siam a a vawi khat I ti englo na khan ka duh lo, oi ka mumang ka mumang an remna ang khan rem rawh ka ti, i mumang mumang ka hre ve hlei nem a tia, i mumanga i music hriat chu ka hre ve hlei nem a tia, khi tleri ang deuh te leh engemaw deuh te pawh khan i ti ang chu te ka ka tia, a vawi engemaw zat a siamna khan kan ring ta a khan. Chuan i duangin a siam chhuak thei a. Chutah chuan multi purpose hall ah khan ka han sa ta a ni. Aw, inkhawmpuina ah maw? Chu lah chu Sengkhawm hna thawk thuai ang hmun kil khawra pawh tih kha tiraw? Aw, sengkhawm thuai ang u. Aw, ka zawhna ang khan A tlangpuiin Aizawlah nge nichin kha kan inkawmnaah khan China te ka siam tir thin tih lai kha i sawi a. Aw, China te Shanghai ah te min siam sak a, Rangoon ah te pawh maw. Tin, kan Pathianin min hruai zel thin tih hla te, I shall know him tih ka hre chiang ang, I shall know him tih te, khatiang ang i hla taka khawdur leh ruahpui sur tih te kha chu sap ramin hoin min rawn siam sak ve. A nih chu, i insian nan a duh viau lo maw? Pathian hi a tha khawp a, Pathian hi hausa khawp mai a. Hei tikhanin truck music kha ka chawi mang lo a, ka chawi chhunah pawh ka chawi tam ber chu i Isua hi Pathian a ni, khawvel zawng zawng in lo hre rawh u tih hla te leh lui ral ram mawiah khian kan la in tawk khawm ang tih te maw? Khatiang leh maw? Isua hi lal ber a ni, Isua hi lal ber a lo ni, Khawvel hring mi leng zawng te hian Isua Pathian hi i ring ang u. Khang hovah khan ka chawi tam a maw? Chuanin i ka chawi tam khawp mai chutiang chuan India ka siam tir ve thung a. E, i lo duh tui pawh hi a awm. I music hi a enge a nalh thei. Music hi maw? Fa kan ngah tam lo avangin ka fa ve a ni ka music hi. I fa tur ti mai la fa a i fa tura sum i hman na aia music track tha deuh deuh ni siam tih na ni maw tichuan sawi tur kan ngah si topic ah kal leh ang aw i hei sawi tur i la ngah a tin i i hla nichina i sawi tam tak zingah khan record tawh han play duh kha a awm deuh em ngaithla tiang pakhat nali tih ber i ngaithla lawk ang aw. I teh reng mai. Changkhat leh thunawn vel aw. Aw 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 kan han play a chuanin enge i i i an min an ngaihthlak ve duh ka ring bawk sia maw. Min an ngaihthlak tura i duh. Aw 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 aw. I tam phei chu kan ngaithla thei lo ang pakhat ngaithla ang aw. Aw aw pakhat record i nei tawh pakhat. Ka chhuang ve ang reng a maw he tin chatuan ram mawi nuam tih a ni ta maw chu chu ka phuahna la rei lo va. Tin a music plucking te leh I enge i a englo hrim hrim kha a mawi lutuk a, an plucking vel te leh i hei piano rawn kal dan te, tin chu lova enge violin ri khatiang violin ri an rawn hman dan te kha ka duh ta maw chu chu kan play ang i aw. Lo in feel ang aw. Chatuan ram mawi khian ka lung min len zual e. I thianghlim kal hmasa te an chawlhna hmun chatuan ram eng mawi nuam khi. Lal Isua vanga hmuhsit tuar nute an lenna an chawlhna hmun vanram ropui. Zion khawpui thar eng mawi kan chawlhna tur Isuan kan tan hmun a siam min lam turin a lo kal leh ngei dawn si Isua kan sual tlantu misual te ngaidamtu hmangaihna rama min hruai dawn si. Duh tawk ang. Aw, i thil dang kan sawi hman lo palang. Tin, kan sawi duh leh pakhat chu a nalh lutuk kha lak a track kha khawi eng i siam tir? Khitah Burma. Burma ah maw? Recording kha ni leh. Hetah Aizawl ah. E. A mawi khawp mai. Chu kha kha engtin nge i tih chhuah dan tur music video i siam dawn nge? Music video i duh leh kan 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 siam dun ang chu. I rilru lan dan chuan. Aw dam te han hauh phawt ila. Tichuanin ka zawh leh duh pakhat che chu i i hla hi hei Pathian pakhat. leh Isua Pathianna a nih bakah hian lampui remna lai hi i lampui rem em em ta a ni. Chung zingah chuan Zion ram thar tih kha a tel ta a ni. Zion ram thar mawi kan cheng ta tih kha maw? Aw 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 tlem sawi ang tawi te in aw i kha kha mi hla ai sawi duh duh. Kha hla te kha chu ah Thlarau inti thlarau mi deuh mai ti mai ang maw? Chu nu chu a mi zunah hian a uai thei lutuk a, chuvang chuan Zion fanu tap i tah lai bang rawh, tah lai bang rawh te ka ti ta anih kha maw? I i sualna te i sualna te zawng kalsan rawh te am ni kha ka hre ta, a rei tawh a maw? A hla thu kha ka hre mumal tawh vak lo va, i chiangkuangin maw? Hallelujah Amen Hallelujah Amen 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 Hallelujah Amen Hallelujah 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 Amen Amen A mawi a mawi ka lo ka zam ka ram zai aw na ni ani kha maw kha kha hmar pa khanin rengkai pa khan a phuah ve tho a maw khatiang tho khan a mahse kan phuah dan a inang lo va Lampuia inrem sia naupang te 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 pawh hei inchhungah khan play a maw Kha hla kha chu a fuh ber ti lah kan sawi sual mai thei a, a fuh te zingah chuan a tel a ni tiraw? Tichuan sawi chhunzawm leh ang, hlai ngah si a, khang ho zingah khan enge a sawi chak riau dang. Hei hi hei hmanni ah shooting nei ang u kan tia mahse kan la hman lo va maw? Isua kan lal ber, Isua kan lal ber, lei leh van chunga lal ber a ni. Isua kan Pathian, Isua kan Pathian, lei leh van chunga lal ber a ni. Lei leh van lal ropui ber, khawvel sual chhandamtu Lal Isua, Thlarau Thianghlim Lal Isua, Lei leh van lal ber a ni si. Isua kan lal ber, Isua kan Pathian tih nia maw ka. A va nalh ve. Heng hei pawh hi i record tawh tho em? Aw, lawng erawh hei maw lehlamah hian eng nge awm kha aw aw. Hei pawh hi Hei hi he helai hi maw i zah ngaihna ka ngen a ni tih hi thlarau hur lehkhabu ka ziah tum khanin helai hi Lalpa hla min pe ve teh a thlarau hur hla hi ka ti ta tawp mai ni. I chutah chuanin i a lehkhabu aw a lehkhabu release nia sak kha ka duh bawk si a. Chuan zingah ka tho ta a ka exer la haw ta kha he hla hi i Ka ka englo ka ka rilru rawn lang ta phut a, kan ram kohhran tinreng te u harh chhuah hun i i sualna a tam. Lalpa kawrah hmangin thlarau hur sual an tam. Lalpan engtin nge ngai ang maw? Berampu ten an hrethiam lo thlarau a tan tisa zovin maw? Zawlnei inti thuhriltu der an tam mang e, thlemna ten min hual vel. Zawlnei der an tam em i, Isua lo chu zawlnei dang kan nei si lo va maw? Lalpa hursualna ten min chim min chim pil mek a ni. Sodom Gomorrah ang maiin thupha chawiin i ngaihdamna ka rawn dil e. Lalpa sual tuipuiin min chim pil mek. Kan sualna te a tam si a, thupha chawiin i zahngaihna ka rawn dil e. Khawvel par mawi tinreng chenin Lalpa Isua ngaihsak lo hian sualna khurah kan lut Kan lut maw? Min hruai chhuak rawh. Chhantu kan ngai a ni. Zoram sualna in a tuam mek. Chhantu a ngai, puitu a ngai. Piang pawngsual hurna tual thah eirukna ten min chim pil mai dawn e. Eiruk hi ka haw em em mai, ka hla hian a tam em em mai ni maw? A chang tawp berah hian puithiam der lal rawngbawltu te maw? Thlarau boral tur zawng lovin thuhriltu der zawl nei der te An pung zel e pawl chhuak chi an rawn theh maw? Thlarau boral tur an tam ngei e. Berampu tha puitu kan ngai, pawl chhuak thiang zau chhantu nei lo an tam ngei e, hruai chhuak tur hruai chhuaktu an ngai e. Tlem sawi belh rawh khalai. Chuan pawl chhuak chi an rawn theh tih kha. Kan inah chuan pawl chhuak an lo kal tam em em a, mahse an leng vek tho kan inah chuan ka ti tih pui an pawl chhuah dan te min hrilh a. An pawl chhuah danah chuan Berampu ten an lo enkawl dan kha an duh tawk lo tlat. Maw? Pathian thu an dawn dan te pawh an lo hrilhfiah thei lo avang khanin pawl ah an chhuak tawp tawp midang khatiang lo hrilhfiah theitu an lo neih khanin. Chu chu kan kohhran Tin eng kohhran pawh maw Zoram kohhran te hi kan pastor te pawhin an inzir chian thlarau lamah hian a ngai ka ti. Thlarau mit an neih ka ring nei se ka duh. Aw tin helai sawipui thiam lal rawngbawltu ten thlarau boral tur zawng lovin thuhriltu der zawl nei der tih i lai chho hi Tawite in han sawi fiah leh teh. Aw, thlarau bo an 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 zawng peih lo. Tin, kan rawngbawltu reng reng eng. Chutah chuan pawl bik ti nei em? Aw, pawl bik tumah ka ti lo. Ka thinlung a lo lan ang tawp a ni pawl zawng zawng maw? Chutah chuan kan puithiam te hi an hlawh nen hian an inmil tawh lo ka ti a. Aw lo se langin maw kan nui e. Haw em lo tur ang ngai ang aw. Mahse kha khan ni vek chuang lo ni aw. Aw, ni vek chuang lo ve. Chuvang chuanin thlarau an an quarter ah ten pan a an lo an lo ti si lo va, chutah zawlnei der kha an lo tam ve bawk si a, zawlnei der te khan an lo hrilhfiah dan te kha an lo thiam ve leh bawk si a maw. A ril a frank thei bawk si tawh enge kha kha reaction i la ti chhuak lo tawh he hla hi. Ti chhuak tawh e i youtube ah pawh a awm tawh. A awm tawh a. Lalpa hur sualna ten min chim pil mai dawn e, Sodom kawr mawra ang maiin thupha chawiin i ngaihdamna ka rawn dil che a nih kha. A hla hi ni e, in in kap deuh ti mai la, tawng mawi lo ni lo se. Puithiam lal rawngbawltu ten Thlarau boral tur zawng lovin a ni kha. In ti deuh fawk fawk sia, nangmah ah hmun leh hmun in emaw phone call in emaw reaction i dawng em? Ah dawng ve zeuh zeuh a, mahse pawi ka ti lo chuan chu pakhat ah phei chuan englo Berampu te hauhna hla ah khanin hmanah Mizoram Kohhran tin mai a rawngbawltu te kan kap deuh a ni kha. Tian i hei kha i hre tawh em aw? Aw Lal Isu, aw Lal Isu, lo kal thuai rawh, i lei beram pu ten kal sual zo ta e, i lei beram ke na te tuam dam si lo hian sum leh pai an Pathian zawk si ka ti ka. Aw, aw, aw. Chu te pawh chu reaction a awm em? Aw, awm nasa lutuk. An tawng, an tawng deuh pung pung lo chu maw? LTS ah khan ka record a maw, an ti chhuak ta lovin ka hria a nu, an ti chhuak rei ngam ta lo a maw, an hua a maw. Mahse kha kha mi zawng zawng i tihna a ni lo a, tiraw? Lalpa i lei kohhran ho ten kal sual zo ta e, nangmahin sum an Pathian zawk si, sum leh paiin an hral zo ta che. E, aw Lal Isu hmun reng i chang tawh lo. Aw Lal Isu nangmah be chhan si hian e sumdawnna thil an hmang leh si che, an sum hmuh te hman dan dik a hmang si lo hian an chapo khum leh si te che la, aw Lal Isu, thlarau tam tak ti ral chin an um bo zo tawh. Ka ti. Chuan a reaction chu a awm ve nual a ni maw chu tawh. A reaction kha awm nasa lutuk a maw. Tichuan in i hman deuh khan hei hi i ka hrilh leh lawk ang che. Philipa, i Philipa khan Isua hnenah Pa min hmuh tir rawh a ti a ti kha maw? He hla hi lo thleng ta kha mi hmang khan Philipa'n Isua hnenah Pa min hmuh tir ve rawh a ti. Isua'n a chhang hei leh chen hi ka hnenah i awm tawh si. Pa min hmuh tir ve rawh engtiang a ti nge maw i lo ni le? Keimah a awm Pa pawh keimah Pathian ka ni a ti. A fiah em? Isua Pathianna hla. Aw unau duh tak, Pathian famkim Isua lo ring ve rawh, Amah a kal lo pa hnen an thleng lawng. Sual ngaidamna Lalpa Isua hmingin lo chang ve la, Pathian Isua thupek zawm la i piang thar tur a ni. Chu. A chiang tiraw? Aw, Pathian Isua thupek zawm la lawngai rawh helai maw Isuan engkim siamtu ka ni a ti, ka hmingin engkim dil rawh u. Ka pe ang che u, ka pe zel ang che u a ti. Lei leh van chunga lal ber te lal ber ka ni a ti maw? Amah ah chuan Pathian famkimna taksa neiin a awm maw? Petera hnenah Isua'n vanram chahbi a pe tawh si a. Leia i phuar i phelh te chu vanah phuar phelh a ni ang maw? Thlarau Thianghlim changin Isua thuchah a hrechhuak ta. Isua min sual ngaihdamna thuchah a rawn puang ta. A fiah em? E fiah tak a ni tawh. Aw. E khai, ani pawh hei hei pawh hi i record tawh tho em? Record vek tawh aw. E hla tih chhuah loh i van la ngah ve tawh. Tichuan e Pangur heng ho hi han en teh, i tuna kan sawi hmaih bak kha han en vang vang la, i duh ber pakhat thlang chhuak la chu chu kan sawi ang a. Aw chuan i hlai hi i ngah sia, kan sawi vek dawn chuanin i kan nileng thei ang. Chuvang chuan khang ho tuna i chhawp suah sa ho zing ami kha i duh ber pakhat han thlang chhuak la. Ka sakna rei tawh a mahse a music video pawh ka siam tawh a mahse ka la ti chhuak ta la Shillong ah ka zu siam daih emaw. Khawvel sual thim hrehawm ah hian ka kan chhuahsan ve hunah chuan hmangaihna khawpui zai awn ramah chhandamtu Isua kan fak tawh ang. Ka dam lai hringnun a ral hunin hmangaih Lalpa chu ka fak ang, a awm nghengin ka chawl kum khua ang, lei hrawm hi kan ngai tawh lo ang tih a nia maw? Hmangaihna zaiawn fak hla kan rem tawh ang, chawimawina ropui a dai tawh ngai lung. Isua Pathian ropui fakin. A thianghlim tiin kan zai ang a, van kawtthler mawi kan fang rual tawh ang. A chu chu lawm, van kawtthler mawi fan rual kha a chak a maw? A thianghlim a thianghlim tiin a han zai a. A nawm dawn zia a nawm dawn zia kha maw? Chuan zai awn fak hla mawi kan rem ang a, kan ti leh ta maw? A ropuina a zual zel ang. Fakna ri a dai tawh ngai lovang. Beram no thi tho leh chu fakin mi thianghlim van tirhkoh rual nen kan ti ang maw? Van khawpui tual kan fang rual ang maw? A bul leh tawp kan Pathian Lal Isua chitin hnam tin te ro min rel sak ang ka ti ta maw? A bul leh tawp kan Pathian Isuan Ro min rel sak ang a ni ta maw? He hla hi a lunglen thlak lutuk a, chitin hnam tin, chitin hnam tin, chitin hnam tin, tawng tin reng a awm tawh lo vang. Chhandamtu fakna a dai tawh ngai lawng. Van khawpui thianghlim mawi leh nuam takah chuan chhandamtu kiangah kan leng za ang, van kawtthler mawi kan fang rual ang. Maw? Chu chu nia. Chuvang chuan he hla hi ka lung a ti leng em a, tin a thluk hi ka duh em em bawk a maw. I record tawh em? Record tawh chu music video pawh ka siam daih tawh. Shillong ah ka zu siam. Hman kum ah maw ka zu siam tawh a. Hmangaih ram nuam tih rual vel a mi ho te kha a ni tawh a, mahse i kan vengnu pakhat chuan ngatinge i tihchhuah duh lo a mawi teh lul nen tia maw. Khawvel sual thim hrehawm ram hi ka chhuahsan ve hunah chuan e Mangaina khawpui Zion rama chhandamtu Isua ka fak tawh ang. Ka dam lai hringnun a ral hunin hmangai Lalpa chu ka fak ang. A awm nghengin ka chawl kumkhua ang. Lei hrehawm ram hi ka ngai tawh lawng. A awm nghengin tih hi ka duh em em lai chu maw. Isua awm ngheng a maw. A mi ten ka hla phuah te min nui zat a min hmu sit a. Ngeiawm deuh deuh a rawngbawl tu thenkhat te pawn min ti hi min kawk sawk sawk te pawh ka tuar ve nasa a ni. Chu chu Isua ke bula kal a Isua awm nge nge a awm va nge nga hmai Johana a awm nge nang deuh khan Lalpa en teh i hla nangmah fakna hla leh nangmah i Pathian zia te ka puan chhuah apiang hian mi tam tak hian an hmu set a an nui zat an deuh sawh em em mai hi Lalpa heng ho chungah hian engtin nge rawm i rel dawn tih hi ka duh a. Top thin a tiraw. Lalpa heng ho chungah hian engtin nge rawm i rel ang. Chuvang chuanin I Pathianna an awi duh bawk si lo va, sual ngaihdamna thu an awi duh bawk si lo, an chhiar an chhiar a, mahse an awi duh ang chuan a ngai kher kher lo lal an ti zel bawk si a, nang in ngai kher kher i ti bawk si, a ngaih tih vel kha ti ti pui ka chak a lo tih hriat kha. A va han hlim awm ve tawh i hla hi hei han chip han chip dawn ila a tam sia a chhah hlawm sia. I hla bik chu duh tawk dawn hnai ta ila. Tichuanin a tawp nan tak tak i hla bikah hian music video i siam tawh a ni emaw, audio recording i tih tawh a ni emaw, i la tih chhuah loh ah pawh pakhat pakhat la sawi la. Chuan zawhna dangah kan kal anga kan hun kan ti tawp tial tial dawn nia. Tuna i la sawi loh i hla pakhat eng nge sawi duh bik riau i la nei em? Chu kan serhtanna chu baptisma a ni tih kha Kan serhtanna chu Isua hminga baptisma chan tih kha maw? Kha kha tah hianin ngaithla ila ni mai lo a tawp nan. Aw, han ngaithla teh ang. Han play rawh le. Changkhat leh thunawn aw. Aw, aw, aw. A music hi mawi sin. Lal Isuan a zirtir te hnena thu a chah kha, Heng thu hi ka thu kha ni, Zawlnei te hrilh lo. Tidiktu chu keimah ka ni. Pathian lehkha thu hriat nan an lo harh chhuak ta, sual ngaihdamna thuchah an hrilh. Khawvel ram tin hmun tinah chanchin tha an hrilh ta. Mi zawng zawng chhandamna thu hrilhin Lal Isua thi thaw leng a chanchin hre ngai lo te hnenah i hrilh dar zel ang u. Khawihna pawh thuthlung ropui hi hrilh dar zau zel ang. Hre lo te hnena sual ngaihdamna baptisma thu hrilh dar zel ang u. Lalpa lei leh van siam tu Isua ropui ber khawvel hian. Hei hi music video ila siam ang chu tiraw? Siam ang aw. A nalh khawp mai. Tichuan engpawh ni sela Hla chu duh tawk dawn ila a tam sia tiraw. Tichuanin a nih leh Zaimi senior te han ti ila, senior tih chu i duh lo mai thei a, Hranghlui tih pawh kha i duh chiah lo a nang chuan tiraw. Tichuanin a nih leh hei Pentecost huang chhungah pawh Zaimi thiam tak tak an la rawn awm zel ang a. Zaimi senior i nihna laiah eng nge chah dui neih? Zai Zaimi zaithiam lo awm leh zel tur te tan hian. Tin, zaithiam lo awm zel tur kan Pentecost mite hian mahni originality hrethiam em? Pathianin helai atanga a pek ang khan zai rawh se, an thiam emaw thiam lo emaw. Maw kha kha ka bengah chuan mawi ka ti ber a. Aw mi style copy hi ka haw em em mai a. Tin i radio ah pawh khanin entir nan ka zai thiam ka ti miah lo mahse i utah khan min zai tir a, a hnuah khanin i thalai te hunah atang khanin general ah min kai tir a hmingin min test tir ve mai mai. I aw te hi a danglam I aw te hi a style dang ram riau nakinah chuan a la tha khawp a la englo khawp ang an tia. I tichuan i mahni aw tho si khan ka zai thiam ve tulh tulh ta a. Maw ka upa tulh tulh a ka aw tha tulh tulh bawk a. Ka zai i zai dan ka thiam ta tulh tulh ta a. Maw tichuanin kan Pentecost thalai lo zai zel tur leh kan Pentecost thalai lo pawh kan programme lo thlir tu te reng reng zai mi zo mi te Zofate chuan mahni kan pian tirh atang Lalpan kan aw min pek ang kha zahpui lo ila, khatah khanin a chher dan leh a tihmawi dan kha awm ve mai tawh. Mahse tunlai chhana entir nan television kan thlir a, kan kohhran zaithiam te pawh a tu zai nge an hmel hmuh loh chuan a inang put put vek mai. I hrethiam tawh em? Chu chu ka haw lutuk tha ka ti lo. Chuvan chuanin min an va ti avanga a ti ve ringawt, ka zai thei tih vanga ti ringawt tur a ni lo. Style kan nei tur a ni. Aw keimahni a originality style, style dang kan nei tur a ni maw? Bob Dylan te hi a zai thiam em em lo mahse a style hi khawvelin a duh maw? Freddie te pawh khatiang zel khan a ni ta a. Chuvang chuanin i tunhma zai thiam Hranghlui ho Ti tawh mai ang. Pu Hawal Rozama te, i Pu Laikunga te, Pi Thantluangi te, Pi Lalsangzuali te, mi hrang hrang an zai dan in ang Pi Vanhlupe in ang a in ang miah lo an style. Kha kha hlu em em mai ni. Tunah chuan in ang vek buaithlak lutuk. Chulai tak chu kan hriat angai nih chu tiraw. Tichuan a dawt leh ah physically in engtianga inbuatsaih nge ngai tih kha min sawisak leh la. Ka zawhna chhan che pawh hei nangmah hi mi in uluk mi i ni in kan hria a, chulai chu zai a rawngbâwl tur hian ih thlarau lam mai bakah taksa inbuatsaihna te pawh hi ngai. Aw, taksa tih thianghlim a ngai a, chutiang kawngah chuan chumi chu ka naupan tet atanga ka pu in min lo ih enkawlna leh ka pu in a thu min lo chah hi ih nang chu Lova i feh pawn meizial i zu tur a ni lo, tho tho si hlauh atan meizial i zu tur a ni lo, i thianten an zuk pawn i zu tur a ni lo. I tih hi min hrilh tam em em, sahdah pawh i hmuam tur a ni lo, kuhva pawh i tur a ni lo, tuibur pawh i hmuam tur a ni lo, engmah i ti tur a ni lo, i hmel a danglam a. Chuvang chuan ka tute zingah pawh ka chhuang ber che a, i i chuvang chuan engmah i ti tur a ni lo, hmel a ti chhe duh, i keini pawh kan lo ti tawh lak loh a, a tih hi ka ka vawng ta reng a. Chuvang chuan zaimi nih dawn chuanin Zuk leh hmuam pakhat mah tih loh, zu te phei chu in a in miah loh tur. Maw number one a nih chu meizial te hi chuap a ti chak lo ta a. Tin zingah hma takin kan zaithiam te hi tho thei se ka duh a, dar ria dar kuan tho a hei tha ka ti lo. Kei chu dar li rik hma deuh hlekin ka tho va, a rei tawk hei kum 50 a tling ve dawn tep tawh. Aw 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 tho tho hma tho aw ka mu rei ve ngai lo. Tichuanin hma takah ka tho va exer ka la a, exer ka la dar nga dar dar nga te dar rukah te in ka thleng ka inbual bawrh bawrh a. I tichuanin in leh lo a eirawng te ka bawl leh a, tikhanin i a ti tur pawimawh inchhunga ti tur pawimawh zawng zawng kha ka ti leh vek hman. Tichuanin hun bi takin breakfast ka ei a, chutah breakfast ka ei zawh chaw hi tlem te ka ei leh a, maw mahse phei chuan chaw hi ka ei tam ta lo ta hrim hrim ta a, tin thei lampang ka ei tam ta, zaimi ka nih chuan thei ka ei tam tur a ni tih kha. Ka thinlungah hian a awm a, thei thei manah in ka inseng tam em em a ni sum leh pai maw kha kha a ni. Chulai i in ulukna lai chu ka zawhna chhan che pawh a nia tawrh aw. Zai a rawn bawl tur khan thlarau lama inbuatsaih mai bakah. Aw aw Pathian malsawm tlak a kan insum thei a ngai. Kan taksa te pawh vawn uluk a tha tih lai kha. Kan insum thei a ngai. Nangmah hi entawn se tawrh aw. Ka duh lai chuan sa hi ei tam lo se zai mi hian ka duh a, kei chuan sa ka ei lo maw, sa hi ka ei mang lo reng reng a, sanghai chu ka ei ve zeuh zeuh va, vawksa te bawngsa te phei chu ka ei lo hrim hrim tluk a ni. Thingtlanga chaw ei a min sawm pawh hian ei awmin ka awm a, ka ei ngai miah lo ka la ngai lo maw khatiang khanin eng loin ka ti mai thin. I chulai chuan sa i ei ngai lo ta tawrh aw. I chhan hrehawm a ni ngem phei chu ka hre lo a, kum e zai ni tawh. Vawiin hi ka birthday a ni a. E, e, dawn tak tiraw, happy birthday, vawiin May ni 25. Aw, i birthday ni a. 24 na ka kal dawn tan chiah vawiin ni tangin. Vawiin May ni 25 kan pawt chat lawk ang che nga. Kum 35 ka kir dawn. Vawiin May ni 25 hi hei Pu Ngura birthday hi nia. A birthday ni takah interview kan nei thei. Kan lawm lutuk happy birthday aw tichuan sawi chhunzawm leh lawk kan tawp tep. Aw chuvang chuan sa ei loh te maw ei tam loh te hi a pawimawh em em a. I chuvang chuanin kan hriselna atan Pathian biakin kan ni a. Chu Pathian biakin chu engvangin nge thil tawp pui pui i dah luh nan kan hman fo thin. Hei biakin tak hi chu kut a sak a nia. Biakin tak tak chu keimahni kan ni. Chu Pathian biakin chu kan ti bawlhhlawh tur a ni lo. Pathian nih ei tur a tih Adama leh Evi atanga thei tin reng a siam a. Kha kha ei tura a tih kha kan ei mai tur a nia. Ngati nge thil dang dang kan ti a, thil dang dang sathi thun te kan heh em em. Sathi thun te chu Pathianin ei a phal lo reng reng. Chulai chu kan hriat a pawimawh ni chu kan zavai thlir tu te zawng zawng pawh tawh rawh. Tichuan i Hun te ka lo hmang rei tawh deuh hlek ta a, a tawp nan tak tak huam zau deuhin zawhna ka zawt ang cheng a. Tawi tein khalai kan inkawm chhunga i ka zawh bak ka zawh hmaih che emaw, i sawi duh hrim hrim thlirtu ten lo hria se i tih te maw, zaimi leh hla phuah mi te pawh zavaiin wholesale in Aw wholesale in teu tein aw. Zai mi te leh zai mek te leh la zai zel tur te tan in in enkawl uluk tuna ka rawn sawi ang kha ti phawt se a number. Chuanin tuna kan hranghlui ka zaipui te pawh hi engati nge kum 50 an han pel an zai thei tak miah loh tih hi zawhna A awm ve, hei hi chu an in enkawl lo vang leh an that chhiat vang ka ti lo thei lo va. Tunah kum 74 nih pawn duh tawkin la zai thei tawh. Aw ka la zai dawn chauh, kum 80 thleng ka zai dawn, Pathian rem a tih chuan maw ka dam chuanin chu chu a ni ta a. Chuvang engvangin nge ka ka kei chu ka zai thei tawh lo chuti khati an tih hi, hei hi an tum loh vang maw an in ngaihtuah peih loh vang ka ti lo thei lo zai thiam tak tak te. Chu chu lo in tunah hianin chung ho chu ka hranghlui han ti mai ang maw ka chah duh chu i lo in enkawl tha leh se exercise te lo la se tin chu lo ei leh bar te kha hun takin ei se langin i a tul lo sahdah te eng emaw an ti thin tawh te pawh kha lo ti tawh lo se langin chute chuan an zai leh theih ka ring a tin Mizoram mipui zawng zawng ka chah duh chu chu a tawp nan maw Mizoram mipui zawng zawng hi kan fimkhur a ngai a ei leh barah Mizoramah kan sar a tam em em a ta chhan te hi heng te hi kan ei leh bar mithiam ten an ti a. Chuvang chuanin i kan sar te kan vei lohna turin kan fate lo la awm zel tur pianghlim te pawh i engkim i ei leh ei loh tur kha kan i routine kan siam sak ngai tawhin ka hria a. Kan ei leh in kan uluk kan taksa kan sawi zawi that tih lai a kha. Chu chu i tin naupang I a han vak thei a, an tap a, phone kan khal tir hi ka haw em em mai a hei hi. An mit a chhe hma a tunah pawh naupang phone khal tir reng reng mit hi a chhe tam tawh lutuk. Hei hi Zoram mipui te hi i tuna kan i program lo entu te zawng zawng pawh hian lo zawm se ka duh a. An tap a ni pawn tap mai rawh se. Nakina pawisa sen leh teuh a i kumkhua a an dam chhung hun mit tha lova an awm tur ai khan chuan khalh tir loh kha phal khalh tir loh theih kha aw kha kha ka chah duh bawk Mizoram mipui te. Tin nu leh pa te a bik takin maw kan fate kan hmangaih a mahse kan hmangaih dan a dik lo. Keini chu kan kan tute pawl an puitlin hma loh chuan kan leisak ngai lo khatiang kha a ni ta a maw? Chuan chuan puitling vek tawh a kan leisak tawh maw? Chu pawh chu khalh lutuk kan phal lo peh ti lutuk kan phal lo hun bi kan neih tir maw khatiang zel khan a ni ta a. Chu chu nu leh pa ten kan fate kan control a ngai zan khawtlai rek rek in an khawih a chu chu zingah an tho tlai leh a hrisel lohna dam rei lohna, lung that lohna maw? Chu chu Zoram mipui hian lo hre mawlh mawlh rawh se. Lung that leh dam rei leh hrisel that i duh chuan zanah mu hma se, zingah tho hma rawh se. Maw? Chu chu Zoram mipui te ka chah duh ni e, ka lawm e. Van hlawk thlak em tiraw? Kan hun te ni e, kan duh tawk dawn tawng a, sawi tur a tam sia. Engpawh ni se thlirtu ten Pu Ngurthangvela kan kawmna atang khan Thu leh hla lamah a ni emaw, mahni taksa i vawn kawngah a ni emaw, khang a sawi tak zawng zawng atang khan hlawkna pakhat tal in lo chhar chhuah ngei kan beisei a ni. Ka thlirtu zawng zawng te kan program a tawp thleng a milo thlir sak avangin inchungah lawmthu kan sawi a ni.